Ngawpui Fahrin, Pasaltha Ralzika, Bunglina, Ziaktu Vincent Pachuau. Khawchhung lamah chuan anmahni sawmtu chu an zui hnak hnak laiin Laiveta chuan an chhak deuh a pa pakhat kal bai deuh auh auh chu a melh vang vang a. A ni lovang, ti sapin a kal leh nghal a. Ralzika chuan, Ka pa, engei sawi a? a rawn ti a. Laiveta chuan, Eng dang sawi lo ve. Khilaia pa khi ka hmuh tawh hnu ang em a ka ti mawle. Tih pahin chhak lam chu an kawk va a. Chu lam chu Ralzika chuan hawi ve nghalin, Laivetan a kawh pa an hmu chiah chu engtin emaw tak hian a awm nghal lawih mai a. A awm dan chu a hrethiam lo hle mai. Rei tawk fanga melh vang vang hnu chuan Laiveta chu a um ve leh ta a. An thlen in tur an va thleng chu an chhung an lo rual ang reng hle mai a. Laiveta chuan anmahni thlenga sawmtu hnenah chuan, Thianpa, engtin nge kan ko ang che? Kei hi chu Laiveta ka nia, hei hi ka nau Laitawna a nih hi. An ti nghal zung zung a, chu pa chuan, Aw khai, kei hi ka beng hawng lo thin lutuk a, nichin khan lo insawi tawh tur ka nia, ro hnuna ka nia, hnuna tiin min ko mai dawn nia, tiin a lo chhang var a. Ro hnuna bawk chuan, Thuami, kha, kan mikhualte kha lo insil daih tir rawh, an ti zui leh zat a. An insil daih zawh hnu chuan zanriah an bar nghal a. An bar zawh chuan reilo te an thu muang leh a, Zawlbuk lam pan turin an chhuak ta a. Zawlbuk an thlen chuan mikhual tan hmun a awm ve ang chu maw tiin Laiveta chuan Zawlbuk ṭawm ve chu an dil a. Valupa pakhat hian, He khai lo lut rawh u. Mawngkawn Zawlbuk hian mikhual a dawl zo khawp a nia. Nui var var chung hian a rawn ti a. Bawhbel te bawh liamin kil khatah chuan an thu ve ta ran mai. Valupa leh tlangval te chuan an hming te lo zawtin an lo be sawk sawk a. Chutih lai chuan mi pathum hian bawhbel chu an rawn bawh liam ve a. Chung ho an rawn lut chiah chu Zawlbuk chu reh nghal duak mai. Ralzika chuan boruak han danglam nghal thut chu hrethiam lo takin Laiveta chu a melh hau mai a. Laiveta chuan lo nuih sakin, Fimkhur tur aw, a ti sap a. Lo lut thar te chuan Laiveta te chu an rawn bih fuh nghal chat mai. Pakhat chuan ring leng lawng hian, Khual buan tur kan nei a ni maw? Inbin thum ṭawk ṭawk ila ni mai alawm. Nui huah huah chunga a rawn tih takah chuan Valupa pakhat chu rawn dingin, Aw le, hei zaninah khual duhawm tak kan nei a, kan zawlbuk dan angin kan han infiampui dawn em? a ti a. Tlangval ho chuan, Khual buan lo a chhuah te chu an tlangnel thei nang, an lo ti sap sap a. Valupa bawk chuan, Ani chuan infiamna a ni tih hre rengin Chak lo zawk nih pawh thiam tur a ni ang. Le, tunah tunge lo ding chhuak dawn le? An ti nghal zat a. Tlangval pian nghet tlet tlawt pakhat hi rawn ding chhuakin, Khawnge, mikhualte chu buan ngai alawm. A chak ber chu ni lo mah ila hma kan hruai ange. Tiin Zawlbuk chhuat laiah chuan a rawn pen chhuak ta. Laiveta chu a rawn ding chhuak ve nghal a. A laiah chuan an inchelh nghal chat mai. Valupa chuan, Khaile, ṭan ru le, a tih rual chuan an ṭang dun nghal phat mai a. An vir kual dun zak zak hnu chuan Laiveta chuan an phawi kang zauh a, a nghat leh nghal mai a. A thawhhnihnaah pawh Laiveta bawk chuan a phawi leh ta a. Chu pa chuan, I chak hle mai, ka hneh ngang lo che a ni. Tiin an chi bai a. Laiveta chuan, Min hlahthlem a ka mualpho lo chauh a ni e, a lo ti ve nghal var a. Laiveta inher tur chiah chu nichin lawka lo lut zinga pakhat chuan, E khai, la kal mai teh suh. Kan ti dawn tan chauh alawm. Tiin a rawn pan hnai nghal a. Tlangval ho chu an reh nghal thap mai. He pa hi upa khup tiala fapa chapo zet mai Zadawl a. An lal fapa phir tuala kawi te zinga mi a ni a. Khualbuanah hian a che mawi lo fo reng a ni. Laiveta chuan nui sang chung hian, He khai, Ka hneh hauh lo ang che. Ka duh tawk mai ang e. Tia kal mai an tum chu. Zadawla chuan rawn pawt her lawiin a puan ven a ṭham pahin an chawi nghal vawk a, an bin nghal pawp mai a. Ralzika chu a lo ding nghal zawk mai. A bula mi chuan lo chelh vat lo phei se chu an buai nghal viau mai thei a ni. Laiveta chuan Zawlbuk bang a deng dawt mai a. Muangchanga rawn tho chhuakin nui var var chung hian, I chak hle mai. Ka hneh ngang lo che a ni. Tiin han thut mai an tum chu Zadawla chuan, Nep lutuk. Hmeichhia ang chauh lah ni che chuan. Tiin an nui uar uar a. Laiveta chu ding datin chhan an tum uk a. Mahse chhan loh mai chu tha zawk a hria in a ngawihsan leh ta zawk a. Mahse Ralzi ka ngaihdan a pel ta tlat. Mi inring lo laiah chuan i chak ve hmel hle mai. A rawn ti thum ta chak mai. Ralzika lam chu an melh nghal thap a. Ralzika chu laiah chuan rawn ding chhuakin, Khawnge, keimah nen kan ti ve chhin dawn em niang? A rawn ti leh takah chuan Zadawla thinrim chuan, Naupang te te, aia upa zingah i va chal tlai reuh ve mawle. Tih pahin Ralzika hmaah chuan a rawn ding ve ta tau mai. An han inchelh a, Val upain ṭan rawh u le an ti chiah chu Zadawla chu a kang nghal vawk mai a. Ralzika chuan an nghat chawrh a, a phawi zui leh nghal zat a. Chutiang chuan vawi thum ngawt an phawi zawn ta mai a. An nghah fel leh meuh chuan Zadawla thinrim lutuk chu a puak keh lo chauh a ni tawh a. Laiveta erawh inring ru tak chungin a lo then sak thung a. Zadawla chuan, Naupang, min va tham lo ve! tih pahin Ralzika chu an zuan thut mai a. Mahse Ralzika chu lo inher hretin a rawn zuan hrelh fua a. Ralzika chuan, Duh tawk rawh, a ti tuar a. Tlangval ho chuan ngawi thap mai. Zadawla chuan, Mai mai che chuan, kan zilh hlak teng che, tih pahin a ban chu a rawn vai dawk zawk a. Ralzika bekah chuan a rino chawk ta mai le. Ralzika rawn insiam rem leh mitmeng chu Zadawla chuan a en rei ngam ta hauh lo. Mahse bul a lo tan tawh laklawh si. Intihuai chawpin a ban chu an vai chhuak leh pawp mai a. Ralzika chuan lo thut hniam zauh pahin a hnaih chilh thut a. Zadawla dulah chuan an su nghek a. Zadawla pawh a thaw nghal hawk thei hial a ni. Ralzika chuan din chhuah pahin a ke chuan Zadawla ke chu an thai leh nghal vak a. Zadawla chu a vaihlo fun lang huang chuan a thal ta tual mai. An lo thum huk a, Zadawla tlawm la lutuk chu a rawn ding chhuak leh rang kher mai. A rawn ding chhuak leh chiah chu Ralzika chuan hnaih leh thutin a chal a Zadawla chal nawr chilh rap chung chuan I duh tawk thei tawh em? tih pahin an rum zui ngal ngal mai chu. Zadawla huaisenna in a tlin ta ngang lo ni tur a ni. Inherin a kal tau ta sawk sawk a. Valupa chu rawn ding chhuakin, Zanin atan chuan inbuan a awm tawh lo vang, a rawn ti chhum ta hmak a. An reh thap lai chuan eng thil nge thleng? Pawr taka rawn ti thawm a rawn chhuak ta. Thawm lo chhuahna lam chu an melh nghal thap a. Phirtuala chuan bawhbel chu rawn bawh liamin, Eng thil nge thleng, buaina a awm em ni? tih pah hian a hawi valh valh a. Laiveta te an hmuh chuan ding nghal datin, Uai! Hei, mikhual kan nei a ni maw? He khuaah hian ka hriat lova mikhual awm phal a ni hleinem, a ti ta chhur chhur mai a. Chu pa hmel ral zikan an hmuh chuan engtin emaw tak hian a awm a. A thin a rim nghal em em ringawt mai chu amah pawh a inhrethiam lo kher mai. Phir tuala chu lo kal hnaiin Laiveta hmai bul che nah chuan rawn kun hnaiin Nang hi ka hmu tawh che em? an ti tawng mai a. Laiveta chuan nui sang hian Min hai a ni lo maw? Kei chuan ka la hmu ngai hauh lo che. Fia tak si, zawi sap hian a lo ti a. Phir tuala chu ner sawkin, Mikhual te te chu tiam in chhan le. Tih pah a lai veta chu han nam dak awrh mai an tum chu. A kut chu lai veta chuan lo chelh chatin, Thiana, kut thaw zawng chuan infiam lo ang aw. A lo ti chang khalh a. Zawlbuk chhung boruak chu a rit ta viau mai. Valupa te pawh tumah inrawlh ngam tawh hek lo. Inrawlh hlek se an lal fapa thin ti ur zualtu mai an ni dawn tih an hre tlat a ni. Phirtuala chuan, Eheu! Mikhual te te i va chal tlai ve mawle. Tih pahin Laiveta khabe ah chuan a hnek ta bur mai. Laiveta chu a thle sawk a. Ralzika bekah chuan a va tauh chawrh leh nghal. Ralzika, rawl thar thaza chuan insum har a ti kher mai. Mahse Laiveta chu a la ngaichang hram hram a. Laiveta chu ding ta phat mai. Tu pawh ni rawh, eng mi pawh ni rawh, Laiveta hi a hman hman khawih tur ka ni bik hleinem. Tih pah hian Phirtuala chu an nam leng lawp mai a. Phirtuala kawi te chu an rawn ding nghal suau mai a. Phirtuala rawn inher rem leh chuan Laiveta pan hnaih an tum leh chiah chu a chhungrila thinrimna inmung up up tawh sa nen Ralzika chu a dawk zawk a. Phirtuala hmaah chuan a rawn ding chat mai. Pua, i pawi enge kan sawi? Khatia chet i thawh nghal ngawt mai ni. A rawn ti rum ve ta al mai. Valupa pakhat chuan inrawlh hun nia hriain, Khai khai khai, duh tawk teh u. Khatiang ur ur tur a ni lo ve. Tiin rawn pawh then ngawt an tum chu Phirtuala chuan, Lo inrawlh suh. Tiin a lo nam kat dawr dawr mai a. Valupa tih ngaihna hre lo chuan rum takin Phirtuala chu an melh ngawt a. Phirtuala hi mi huaisen taka sawi tur ni hek lo. Khatia ral zika a hma a rawn din laia a mitmeng khan a ti zam deuh ni tur a ni. Inher vut pahin in hre khawp ang. Mikhual te te, tiin Zawlbuk chu a chhuahsan leh ta daih a. In chu pan nghal vang vangin a pa Laldorawta bulah chuan thutak leh dawt nen Laiveta te chu a hek ta zut zut a. Laldorawta chuan, Tlangaupa, kan mikhual te leh val upa chu va ko vat teh. A ti vin ta hlur mai. Tlangaupa pawh chu rang taka chhuak nghalin Muam da vel a thang hnu chuan val upa nen rawn inzui lutin an hnungah chuan Laiveta leh Ralzika pawh an rawn inzui lut ve nghal a. Lal inchhung an han dai lut chiah chu Phirtuala chuan lo kawkin a lo vin nghal tuar tuar mai a. Laiveta chuan thil awm dan chu a dik dawn lova hriain Ralzika hnenah chuan tawng insum deuh a tha ngaw a va ti sa sa a. Ralzika chu lo bu nghatin Lal in kil thim laia hmeichhe lo thu kun chal lam chu an melh zauh a. Chutih lai chuan Lalnu chuan tapa mei chu a lo chhawm tha ve chiah bawk a. Mei an alh pawr ta deuh tihah chuan Ralzika chuan in kil thim laia hmeichhe thu chu a va melh leh a. Mei eng reu ruau a chu nu hmel an hmu chiah chu a chhan a hriat si loh hian a thin a phu nghal zawih zawih a. Amah pawhin mak a inti kher mai. Chu nu hmelah chuan lungngaihna thuk tak a nei tih Ralzika chuan a chhiar thiam nghal mai a. Chutah Lalpa chuan vin deuh thak hian, He khua hian mikhual buaina siam ching kan mamawh lo va, buaina siamte hi hrem lovin kan chhuah ngai hek lo, a rawn ti nghal bawl mai a. Laiveta chuan, Lalpa, Tute nge buaina siam a? Dam thluam hian an ti ve a, Lalpa chuan, Ka hre lo der e, ti khanglang lo mai rawh u. Hei ka fapa hian thil thlen dan chu rawn sawi vek tawh. Laiveta leh Ralzika chu kawh pahin, Nangni pahnih hi naktukah ka tlangval ten an zil ang che u. An tih zawm nghal zat a. Phirtuala khan dawt nen a lo han hek nasa hman em a, Lal hi a thinrim hle a ni. Laiveta ngaihdan a pel ve ta deuh ni tur a ni. Lalpa, he i fapa thusawi chauh hi em ni thutlukna siam nan i hman dawn? A ti ram ve ta hmak mai. Lal inchhung chu a reh nghal thap a. Chutih lai chuan Phirtuala chuan, Nang hian lal zahna chang pawi hre nang e? Ti pa han ben mai an tum a. Mahse Lalin, Phira, a lo tih tak tuarah chuan a kut chu la thla riai riaiin rum takin Laiveta chu a melh kal mai a. Lalpa chuan, A ni leh sawi dui neih chu sawi ve ta che, an ti a. Laiveta chuan thil thlen dan zawng zawng an sawi zawh chuan Lal chuan, A dik em? tih pahin Valupa chu an melh a. Valupa chu a lo bu nghat mai si. Phirtuala thinrim chuan, Nang pawh chuan lo hmin tawh che a ni maw? Tih pahin val upa chu a nem kat nawk mai. Laiveta chuan lo dawm hman lo phei se chu a tlu ngei ang. Val upa thinrim chuan a hachang a thial ri bap bap mai a, Lal chuan, Umm, eng pawh ni se naktuk lamah kan ngaihtuah tha leng. Khawi khua atanga lo kal nge in nih reng reng? Eng ti tura lo kal nge in nih? Awki dam deuh zawk hian an ti a, Laiveta chuan, Lalpa, Sipui khawtui tlan kan ni a, khualpang zin mai maiin i vangkhua kan lo lawi lut ve a ni, tiin a chhang a, A ni maw? In mawng hung teh u. Sipui khaw chanchin hriat duh ka nei a, i lo inkawm zawk teh ang u. A ti dam ta thluam a. An mawng te an han hun fel hnu chuan lal bawk chuan, Sai, khawi maw, rap chunga ka thla thum bel kha rawn chawi thla teh. An ti zui zat a. Kil thim laia thu reng nuva lai tak mai chuan rap chunga bel chu chawi thlain an hmaah chuan a rawn hung a. A let lehlam chuan phir tuala ke chu a pal palh ta hlauh mai. Phir tuala chuan vin deuh hian, I va meng lo ve, i kalna en ve ta che, tiin chu nu chu a nam thlu tawp a. Ralzika chu a sa nghal pap mai. Amah pawh chuan mak a inti. Chu nu chu tu nge ni ang? Engvanga amah nena inzawm tlata hriatna nei nge a nih? Chu zawhna chu a chhungrilah a inzawt tlut tlut a. An biakna pawh hre lek lo chuan a ngaihtuahna a lo kawm chu niin Laivetan Taia enga ti vung vung nge? A rawn ti takah chuan a harh zawk a. Eng ni lo ve, ka ngaihtuahna ka lo kawm nasa deuh a ni. Nui var var chung hian a rawn ti a. Lal chuan eng eng emaw zawh hnu chuan zanlai ar khuan hma deuhin an ṭin ve thei ta hram a. Khatia Lal ina Saiziki a lo awm ve chhan kha chu Lal Dorawta hian Ralkhuaia te chhung hi a duh hun hunah a duh duh thawk turin a ko mai thin a. Saiziki hi a hmel a that avangin Lal ina chhawnchhaih a tirh kual vel atan hian Lal inah a tap tir deuh chawt fo a ni. Ralzika hian a nu leh pa te hi a hrechhuak leh thei angem tih chu hunin a la hrilh ang chu. Mawngkawn khuaah pawh ni ruk lai an awm ve ta. Ralzika chuan Lal inchhunga a mi hmuh kha tunge ni ang aw tih ringawt hi a ngaihtuah ni tin a ni mai a. Chutih mek lai chuan phir tuala lungawi lo lahin ar tal dan chi khat chauh a awm hleinem tiin chet dan tur a lo duang ve mek bawk a. Tukkhat chu lai ve ta leh Ralzika dai vak vel chuan puk biru deuh mai hi an pal chhuak nawlh mai a. Chu puk chu an han bel chiang dawn a, a kal khan vel chu a bel hle mai bawk si. Mak ti taka puk lam an pan mek lai chuan ding rawh u tih thawm an hre ta. Aw lo chhuahna lam an han en nak chuan Zawlbuka ralzikan a sawisak pa Zadawla ngei khan silai a tin va chungin a lo melh khui mai chu an va hmu ta. Laiveta chuan enge ni ta an ti dek dek a, Zadawla chuan Enge ti ti ngai lo, helaiah enge in tih? a rawn ti vin leh that mai. Ralzika chuan Dai kan han fang satliah mai mai a nia a lo ti tha ve mai a, Zadawla chuan Helai hmun hi mikhual tan tlawh kan phal hleinem. A tih mek lai chuan puk chhungah Awhan thian khak thawm hi an hre ta. Laiveta leh Ralzika chu an inmelh ralh a, chutah Ralzika chu tawlh deuh hretin a din dan an thlak deuh a. Chutah rang lutuk maiin a mau bul chang hriam chu a kawng atang chuan a phih dawk zawk a. Zadawla lamah chuan a vawm ri ta fur mai. Zadawla chu ṭe ṭhatin a silai hum lai a thlauh nghal. Laiveta chuan zuan nghal zawkin Zadawla beng chilh rawp chuan a chum bur mai a, a let nghal tawp mai. Ramhrui chuan phuar nghalin puk chhungah chuan an hnuk lut a. Chu puk chu a lo thuk phian a, hlam thum velah chuan lo kawi nghatin a lo var ta huau a. Kil khatah chuan mei a lo inchhem eng teng teng a. A bulah chuan pitar leh putar ni awm tak hi an lo thu kul hlan mai bawk a. Ralzika chuan a va pan hnai a. An bula thlen dawn chuan putar zawk chuan, Vala, zah ngai zah ngai. Kut chu min thlak tawh lul suh u, a lo ti ṭawk ṭawk a. Ralzika chuan, Ka pu. Kutthlak ka tum hleinem che. Engati nge heta in awm? Khawchhungah in innei ve lo vem ni? Tiin an zawt a. Putar chu mak ti taka rawn hawi chhuakin, E Vala, nang hi Hmawngkawn khua i ni lo nge? Pem thar i ni zawk. Beisei nei tak mitmenga en chung hian a rawn ti a. Chu pa tawngkam rawn chheh chhuah chuan Ralzika te pahnih chu a ti hrilhhai lek lek zawk hial mai. Laiveta chuan, Ka pu, tu ngei ni aw? Engtia helaia awm tlat ngei ni? Tiin an zawt phawng mai a. Chu pa chu an khuh kharh kharh a. Chutah muangchang a rawn hawi chhuakin, Sawi thui a ngai viau mai, tiin an ngawi dat a. Chutah aw thian leh kharin heti hian a sawi zawm ta a, Kei hi Hmawngkawn Lal Saingura ka ni a, ka bula mi hi ka nupui a ni. A hun ka chhut thiam mai ta lo, a rei ve ta hle mai. Hetah hian eng chen chiah nge kan awm tak pawh ka hre tawh lo ve. An ti leh te te a, chutah sawi zawm lehin Phirtuala te pa fa an hel dan te, Theitawpa pasaltha Ralkhuaia te nen an bei let dan te, an hneh tak avanga anni chu an awmna puka an khung hran tak dan te leh tlan bo an tum pawha an man leh zel dan te chu sawiin a tlip nan ka pasaltha Ralkhuaia te chhung kha engtin tak awm zel ang maw? a ti chuai raih a. A sawi zo chu chauh hmel takin a thaw ham ham mai. Laiveta chuan, Ka thil hmuh kha dik ngei a nih dawn chu, an ti sap a. Saingura chuan phawk deuh tak a rawn enin, Engei hmuh chu? a rawn ti a. Laiveta chuan, Pasaltha ral khuai a ni ngei tur ka hmu a, a kal bai saih saih leh nghal a, an ti a. Saingura chu ngawi vang vangin, Ka khua pem tura an rawn lum luh laia ka hlim teh reng nen, ka tawppuina duhawm loh hle mai. A fapa lah kha a khuang cher bo hmak mai bawk si, an ti zawi sap a. Chu chuan lai vet a beng a verh ta zar mai. Ka pu, engtin maw i tih? Ralkhuaia fapa a khuang cher bo i ti a mi? A lo ti vat a. Saingura chuan, Aw ni e. Naupang fel tawh tak a ni a. Ni khat chu a zing sava ve a bo hmak mai a, kan zawn ngial pawhin a ruang tak ngial pawh kan hmu zo ta lo va ni, a ti a. Laiveta chu a ngawi vang vang a, chutah bu nghut nghutin a ni thei ang. An ti sap a, Saingura chuan, Engei sawiah i phun sup sup reng le? a rawn ti ha mai. Laiveta chuan, A, eng ni lo ve, hawh u. Helai hi i chhuahsan ang u, a ti a. Saingura chuan, Ngawi teh u. Buaina ah in inbar lut mai mai a ni. Keini chu kan kum bia tam tawh a, rei pawh kan dam tawh kher lo vang. Chuvangin keimahni avanga buaina ah in inhnuh luh hi ka duh lo va ni. A lo ti chuar chuar a, Laiveta chuan, Ka pu, thudik hi chu tlawva a nget ve ngai lo. Chuvangin chu dikna hai lang tur chuan kan nunna hial pawn tuar dawn se hniak khat pawn kan hnung tawlh lo vang. A ti rum ta al mai. Saingura chuan, Ngawi teh u, keini pahnih hi thui han kal thei chi pawh kan ni lo. A lo ti leh hram a, Ralzika chuan, Ka pu, Lal inah khan sal ang deuha an chhawr nu pakhat, Sai an ti tain ka hria. Khami kha tunge a nih i hre thei mial em? An ti ve leh a. Saingura chu ngawi vang vangin, Sai, ka va lainat che em aw? Vala, chu nu chu pasal tha Ralkhuaia nupui a nih ngei dawn chu, tiin a kun ta lap mai. Ralzika thin chu a phu nghal dup dup a, a chhan erawh a hre der bawk si lo. Chutia eng eng emaw an sawi lai chuan tlangval paruk zet mai hi silai hum chungin an rawn lut ta thut mai. Ralzika chuan rang lutukin meichhem lai chu a thai darh nghal a. Thawm dim takin a sir ding lamah chuan a vak phei tham tham a. An maimit chhing vang vang a. An men leh chuan a hma aiin a hmu fiah thei deuh ta. A lam pana rawn kun dan dan chu a hmu deuh ruai ruai a. Chutah rang lutukin chumi lamah chuan dawk chhuak puat pahin a mau bul chang hriam chu an vai nghal pawp mai a. Na tuar ṭe ṭhawt thawm a rawn chhuak nghal. Chutih lai tak chuan silai a puak thawr a, tu emaw hi a ṭe nghal ṭhat a. Ralzika chuan puk kawngka lam chu a hnaih hret hret a. Chutih lai chuan Laiveta aw ngei chuan, Taite, inthiar fihlim vat rawh. Kei chu min ngaihtuah suh, a rawn ti tuar mai. Ralzika pen leh tur chiah chu ding chatin aw rawn rik chhuahna lam nia a hriat chu panin a kun phei leh ta dan dan zawk a. Thawm a dim tehlul nen thim zingah a rahna tur hmu thei hek lo. Huh nal lai chu rap palhin a thal ta thuai mai. A thawm chu hriaiin mi pahnih hian an rawn bawh nghal rawp a, an man bet chu ni ta der mai. Han tal viau mah se a chelhtute thain a hneh em avang chuan a tal chhuak thei si lo chu a rum leh ngal ngal thin a. Chung ho zinga pakhat chuan meichher an chhi kai ta a. Meichher enga chung hovin ralzika te hmel an han hmu chiang chiah mai chu mak an ti ngei mai. Silai puak pawp khan lai vet a ban puam chu a ruh khawih pha chiah lo hian a lo fuh chu niin chung ho chuan an phuar mawlh mawlh a, an hruai chhuak ta a. Khawchhung panpui nghalin lal in an han lut chu Laldorawta chuan a ngaihna hre lo takin a lo melh kul mai a. Chung ho zinga pakhat chuan lal chu an hrilh ru sar sar a. An inhrilh ruk zawh chuan lal chuan Laiveta te lam chu hawiin, Nangni pahnih hian in hmuh loh tawp tur in hmuh tak avangin naktuk zingah in lu tan a ni ang. Va khung bo nghal rawh u, a ti fiak ta thak mai le. Tlangval ho chuan chhuahpui nghalin lal in hnuaiah chuan an phuar bet ta a. Chumi ni nileng chuan tui far khat pawh pek an ni lova. Tal chhuah han tum viau thin mah se, an phuar ngheh em avang chuan eng an ang thei der si lo. Ralzika chu a rum leh nghat nghat thin a. Khua lo thim a, zan a lo ni a. Lal inchhung lamah chuan an ri leh dar dar thin a. Chu ngawt pawh chu rawlthar thisen lum Ralzika tan chuan thin tirim tawk a tling zel tawh mai si. Lenghawn ar khuan hnu rei vak lovah chuan mi pakhat hi lo kalin an phuarna chu a nghet em tih te rawn en fel pah a tui tlem rawn pe in a kal leh mai a. Tui tlem an han in takah chuan harh deuh sawtin an inhre nghe nghe. Zan a rei zel a, Ralzika pawh a intal chau ta aniang, a muhil ta bawrh bawrh mai. Mumang a lo nei a, a mumangah chuan nu pakhat chauh hmel tak mai hian, Ka fapa, i tanpui ka ngai a ni. Min pui rawh, tiin a lo ban ṭawk ṭawk a. Mak ti taka en lai chuan chu nu chu lal inchhunga a hmuh nu kha niin a hria. Engtin nge ka pui ang che tih an tum a, a lo tawng ri chhuak thei der lo. Chu nu chuan ka fapa min pui rawh ti reng chungin a lo ral riai riai a, a harh hlawl mai. A hawi nghal ruai ruai a, an tal leh vak a, a kut an phuarna chu a thawl deuhin a hre ta tlat mai. Theihtawp chhuah an beih fat fat takah chuan khawvar dawn hnaihah chuan a tal chhuak thei ta hram a. Laivet a phel ve tum a, a inher chiah chu an lam pan a rawn kal thawm a hre ta tlat mai. Rang takin a thutna ngaiah chuan a thuk tha nghal a. Thawm chu lo hnai zelin tu emaw hian a ke bulah chuan eng emaw hi rawn dahin a kal leh nghal daih mai a. Tunge tih pawh a hriat lovin a thil rawn dah chu eng nge niang aw tiin an dap vel a. Ama ral thuam ngei a ni tih a hriat chuan mak a ti kher mai. Hmanhmawh taka a ral thuam chu inbel sawk sawkin Laiveta chu a phel ve nghal a. Dai lam pan chuan an tawlh chhuak ta nghal. Puk lam bawk kha pan lehin an fimkhur tawh hle mai. Leilung a lang dawn tan tihah chuan puk awmna peng chu an thleng ta hlawl a. Thui vak lo an kal leh chuan thawm an hre ta. Hnim buk phenah chuan an zuang lut nghal vat a, thawm chu an ngaichang ta ran mai. Rei pawh an nghah hma chuan tlangval pahnih hi an rawn tawng phei bawrh bawrh a. An zawn an rawn thlen chuan lo zuan thutin an pahnih chuan an kuk thlu nghal a. Ramhruia phuarin puk lamah chuan an pu phei leh ta. Puk chhungah chuan lut nghalin Saingura'n anni pahnih an hmu leh nawlh mai chu mak a ti kher mai. A hmel chu zawhna hlirin a khat tih theih hi a ni. Laiveta chuan, Ka pu, kan awmna hi sawn ang u le. Tiin Saingura nupui chu an kai tho nghal a. Saingura nupui Thangtawni chuan, Vala teh u. Min ngaihtuah kan lawm hle mai. Mahse ti hian min awmtir mai mai teh u. Thui kalna tur tha pawh kan nei ngut tawh lovang. A rawn ti tham deuh ṭiak a. Ralzika chuan, Ka pi, lungngai suh. I bulah kan awm zel dawn alawm. Engmah hlauh tur a awm lo, a lo ti ve a. Saingura chuan, Ruma nu, kan tlangvalte thu hi i bawh zui mai teh ang. Tih pah a tho ṭaih ṭaih lai chu Ralzika chuan lo dawm vatin puk pawn lamah chuan an inkuah chhuak ta a. Khua chu hmar lamah helin thui tak an kal hnu chuan a hma daih a Ralzika lo pal chhuah tawh puk biru deuh mai hi an thleng ta hlawl mai. Chulai chu him tawk tur a ngaiin puk chhungah chuan an lut ta nghal a. Saingura te nupa awmna tur lai an buatsaih fel hnu chuan Ralzika chuan ei tur eng emaw kan dap ange tiin a chhuak leh ta nghal a. Muam dahnih vel lekah chuan lo kir lehin Laiveta chu an beru sar sar a. Laiveta chuan, Ka pu, tikhan thlamuang deuhin lo awm rawh u aw. Tiin Ralzika nen chuan an chhuak leh ta nghal a. Thui pawn kal hma chuan thawm an hre ta. Thingkung phen chu chu vatin Ralzika chu rang takin thingkungah chuan a pakai chho nghal zawt zawt a. Laiveta lah a silai lal inah an hren sak daih bawk si. Thingtum nen ṭan a lo khawh ve ta tawp mai a. Ralzika chuan hnuai lam chu bih karin Mi pathum hian kun deuh dan dana an hnu an rawn chhui chu a hmu ta. Rum deuh nghatin thingzarah chuan a ban phei nghal a. A zawn an rawn thleng chiah tihah chuan rang lutukin a mau bul chang suih zum chu a zawn zatin a thlawh thla nghal fua mai a. Pakhat zawk chu a dar khuarah tak mau bul chang chu lutin a dar dawm chuan a tlu ta thlawrh mai. Pakhat zawk lah chu a chhip a mau bul chang bur ngur chungin a let tawp mai bawk a. A la him awm chhun chu a buai ngang mai. A hawi ruai ruai a, khaw lamah chuan a tlan let ta thut a. Chutah Ralzika chu thingzarah chuan a ran a rang mang khengin a tlan phei zawt zawt a. Thingzar tawp atang chuan chu pa chu an zuan vak a. Chu pa chu a delh thlu tawp mai. Chu pa chu a ṭe deuh thawt a. Thaw a tlan leh nghal an tum chu Ralzika chuan a ke rekah a lo man chaih a, an phih nghek mai chu. Chu pa chu ek thawt khawpin a rawn tawlh hrawih a. Chu tak chu Ralzika chuan a hrawkah lo kuah bet chatin a rek ang ta chawp chawp mai. Rei reh ngai lo. A rek hlum ta thuai a. Ralzika chu rawn tho chhuakin a rum leh dat dat a. A mithah ruang chu a hnuk sawn ta nghal. Khama ruang pathum a nam thlak hnu chuan an hnu chu a ti fel leh zung zung a. Laiveta awmna lamah chuan a kir leh ta a. An puk tharah chuan zan hnih ngawt an khawsa ta. Saingura hnen atangin thil tam tak an hriat belh bawk a. A zan thumna zanlai ar khuan hnu lawk chuan khaw lam panin Laiveta chu a silai leh hmanrua te la kir turin a chhuak leh ta a. Khawdaia thlen chuan a han chawl vang vang a. Khaw chhung lamah chuan a thim zual lai hlir belin a lut leh ta a. Lal in chu hnaih zelin thawm dim taka lal in sum hmun chu kai chhovin kawngkhar a hawng tur chiah chu a tukhum a rawn ri bur a. A khawhmuh chu a tawp zui ta nghal. Khatia Laiveta a chhuah hnu lawk khan Ralzi ka ngaih tha thei lo chuan Laiveta hnu chu rawn zui nghal char charin Laiveta nikhaw hre lo an lo bial laih laih chu a va hmu ta. Han thawn darh nghal mai chu a duh ut ut a. Mahse Laiveta'n bawh hun a awm a, tawlh hun a awm bawk. Ruahmanna mumal nei lova bawh buan buan loh tur tia a hrilh kha hre rengin Kawmkar atang chuan a thlir reng a. Nakinah chuan lal inchhungah zawn lutin kawngkhar chu an khar ta hmak mai. Lal inhnuai lam chu muangchanga pan pheiin lal inhnuaiah chuan a thu ta ran mai. Lal inchhung lam thawm chu an ngaithla vang vang a. Chutah lal Dorawta aw ngei mai chuan, Tunah a lu hi tan nghal rawh u. A tih vin tuar an hre zet chu a ding ngil nghal awt mai. Lal inchhuat chu sang viau lo se chu a intauh dawt ngei ang. Room nghatin thawm chu a ngaithla leh vang vang a. Lal in pawn lama chhuak ṭak ṭak thawm an hriat chuan a tawlh chhuak ve nghal. Tu emaw kaikua chunga khawdai lam an pan chu hmuin an hnung deuhah chuan a zui ve ta zel a. Khawdai an thlen chuan Laiveta chu an han nghat nawk a, pakhat hian, Harh rawh! Nanga engmah hre lo lai lu lak hi ka tum ther te hleinem. Ti thawt thawt ri chu a hre ta. A aw ri ah chuan phir tual a ngei a ni tih a hre nghal. A hnai thei ang berah chuan biru in a bih ta kar mai. Laiveta chu rawn rum ṭiah ṭiah in a rawn meng diar diar a. Meichher eng hnuaiah chuan tute nge dinhual khup tute chu a hre thei mai lo. A lu an thing nawk nawk a, chutah Phirtuala hmel chu chiang takin a hmu ta. Phirtuala chuan, I lo harh ta maw? Tunah chuan a fawng ka chelh ta. Tiin a nui huah huah a. A nui lai chu tawp sawtin Laiveta hmaiah chuan an beng thuai a. Ring taka nui huah huah chungin a kawite hnenah chuan, Kuai kun rawh u le, an ti tuar a. Laiveta chuan, Dawi zep lutuk. Tih pahin Phirtuala hmaiah chuan chil an chhak thawt a. Phirtuala chuan a hmai tuai fai pawk pah a, nui huk huk chung hian Laiveta bekah chuan an hnek bur mai a. Laiveta pawh a let nghal tawp. Chutih lai tak chuan eng emaw hi a rawn thlawk vung thuak a. An zinga pakhat chu a hrawk dawmin a ṭhingṭhi nghal rawp a. A hrawk a dawmna aṭang chuan thi a rawn hnam nghal ṭuam ṭuam a. Phirtuala leh a hote chu an hawi phawk kher mai. Kiltin an melh kual zung zung a, tuman hmu si lo. Mi huaisen em em awm hek lo. An mang ang chu an phili buai a ni ta der mai. Chulai hun remchang chu chu in Ralzika chuan a mau bul chang chu an thlawh chhuak leh fur a. Pakhat chu a ṭhingṭhi leh nghal rawp a. A thinhnuna mau bul chang bur ngur mai chu vuanin a tal awr awr a. A chat thla zui chu a ni nghal mai a. Phirtuala leh a kawite hi an vaiin pasarih an ni a, pahnih chuan an kiam der tawh. Phirtuala nen paruk chiah an ni ta. Laivet a ni khaw hre lo chu rawn harh lehin Phirtuala te phi buai lai chu nuih sakin inthiar fihlim tum chuan chet an thawh nghal a, mahse a che sawn thui lo kher mai. Phirtuala chuan a chem chu rawn vai pawpin Laivet a ṭe nghal thawt a. Laivet a ṭe thawt ri a hriat chuan Ralzika rawl thar thisen lum chuan fimkhurna a hloh ta tlat. Ka pa! tih pahin a rawn zuang chhuak puat a. Phirtuala sira ding Zadawla chu a ṭe nghal thawt mai. Zadawla lam Phirtualan an hawi nak chuan Zadawla chu ril chhuak purin a pum dawm chuan a lo then chawk chawk mai a. Phirtuala thinrim mang ang bawk si chuan Laiveta chu a sat ta bawrh bawrh mai. Harh chhuak thut ni awm tak hian a tho thut a, khawchhung lamah chuan a tlan nghal vang vang a. Khatia ralzik a rawn dawk chhuak zawkin Zadawla pum a rawn tai thler duai mai kha. Tlan tlang puatin an thlang thing phenah chuan a lum lut nghal a. Phirtualan Laiveta a sat bawrh bawrh lai kha a lo hmu miah lo mai a. A va bih leh dek dek lai chuan phir tual a, khawchhung lam pana a tlan nul nul lai chu a han hmu a. Um zui mai an tum deuh thut thut a. Mahse Laiveta rum kawk kawk thawm a hriat chuan a tih tum chu thulin Laiveta lam chu a pan ta nghal a. Meichher kengtu ber an tlan liam tak vek avangin a thim kher mai. Indap chawp titih a pan hnaiin ka pa an ti a. Na tuar rum kawk kawk ri lo chu chhangtu reng an awm ta lo. A thinrim rilru mang ang bawk si chu tih ber tur pawh hre lo chuan a bul vel chu a dap ruai ruai ringawt a. Chutih lai tak chuan chau tih hriat tak hian Taia tih ri chu a hre ta. Enge ni ka pa an ti vat a. Thaw ri hrawi hrawi bak hriat tur a awm leh ta lo. Thim hnuaia a awm rei tak deuhah chuan tlem chuan a hmu fia deuh ta. A bul maia lai vet a lo rum kawk kawk chu fia vak lo hian an hmu a. A lu ah dawm kang vatin ka pa ka pa tiin an ko va, mahse chhang tur reng a lo awm ta lo. A chang leh lai vet a chal chu ti siin ka pa, i chunga kut lektu hian khaw eng a hmu rei lo vang. Chu chu i hming chhalin ka tiam e. An ti charh charh a. Chutah ding chhuak a, van va dakin ring takin a ṭe rawng rawng mai. Khawchhung lama Ralzika thawm lo hria te chuan an rap hlawm viau a ni. Chutah Ralzika chuan Laiveta ruang chu hnuk sawnin an thlang deuh leikhuar laiah chuan lungin a chhil ta a. Lunga chhil zo chu van lam thlir vang vangin a mittui a khap per sak sak a. Khawchhung lam pan chuan a duk chho ta pur pur mai le. An inbeihna hmun a han thlen leh hian khawfing a chat fel tawh a. Muang changin khawchhung lamah chuan a lut ta. Lal in lam chu a pan ding nghal chat a. Lal in a thlen dawnah chuan Lalmuala mi paruk vel lo ding khawm ṭaih chu a han hmu ta a. Thawm dim taka pan hnai zelin hlam li awm vel lekin a hnaih ta. Chutah le, a dawk chhuak nghal puat a. Lo ding khawm ṭaih zinga pakhat chu a mau bul chang chuan hrawk thler duaiin an tai hrawih mai a. Inher nghalin a bul chiah mi chu ṭhut hniam thut pahin a dulah an tai leh hrawih mai a. An ṭe ta chel chul mai. Pakhatin rawn chhip thlak a tum chiah chu khawi lam atanga lo chhuak nge tih pawh hriat loh. Chinghne rual khat hi an rawn lang ve hlawl mai le. Ralzi ka lo sa tumtu chu chinghne pakhat chuan zuan tlu nghal tawpin a hrawkah a hap nghal chat bawk a. An thing vak mai chu a ri rawp a, a zal zui ta nghal. Mi pathum la awm te chu chinghne ho chuan ngo lang thu in an lo rum khum chur chur a. Ni pathum hlau lah chuan zun fep an thlauh pheng phung tawh mai. Ralzika chuan hnaih chilh thutin amah hnaih bertu a kaihza ah tlawh pawpin chu pa ṭhingṭhi rawp chu a hrawkah a mau bul chang hriam chuan an tai nghal hrawi a. Chutih lai chuan lal in kawngka chu rawn inhawng de de in silai hmawr hi a rawn lawr zal zal a. Ralzika mit fing lutuk chuan lo hmuh hmai hek lo. Zuan sawn dawr pahin a mau bul chang chu an thlawh phei vawk mai a. Silai a pua pup rualin na tuar ṭe ṭhawt thawm a lo chhuak nghal. Silai mu chuan a bula tlangval pakhat awmah chuan rawn fuhin a eu nghal awr a. Pakhat la dam zawk chuan aw khur dar dar hian, Min nun hram rawh, a rawn ti a. Ralzika chu rum nghutin, Chu pa chu tlan haw rang rawh, an ti tuar a. Chu pa chu rang lutukin a inthiar fihlim ta nghal a. Silai puahna lamah chuan chinghne pathum chu dawk chhuak nghal puatin Lal in kawngkhar chu an bawh ri ta rawp rawp a. Lal inchhunga awm ho chuan an hlau kher mai. An hlau tawhna ka laiin Lal in kawngkhar chu a inphih hawng rawp a. Tlangval pakhat leh chinghne panga an rawn lut rual nghal thawi a. Lal Dorawta chuan, Tlangval, zah ngai rawh. A lo ti than chhalh a. Chutih lai chuan silai puak ri hria, Zawlbuk tlangvalin thawm an rawn nei ta. Ralzika chu an rum dat a, Ka lo kir leh ang. Tih sap pahin kawngka lam chu panin Chinghne ho nen chuan an put chhuak ta nghal a. A tuk zingah chuan Hmawngkawn khua chu an buai kher mai. Zana a haw tir tak pa lah khan a sawi nasa mai sia. Chutiang mihring leh chinghne tang rual chu la hre ngai hek lo. Mak ti takin an sawi sup sup mai a. Laldorawta chuan a upa te leh pasal tha leh val upa te ko khawm nghalin Ralzika chu zawng nghal turin an ti a. Lalthuchhuak tlangval hovin an hriat chuan an phur lo hle mai. Mi pakhat chauh zawng tur mah ni se, chinghne lian tak tak panga ngawt mai nen atang ho chu an zuam lutuk lo ni ngei tur a ni. An phun ru leh sap sap hlawm a. Lalthu chu hnial chiah ni bawk si lo. Phur lo tak chuan dai lam chu an pan ta hal hal a. Khawchhunga thil thleng vel Ralkhuaia te nupa in an han hriat ve chuan an turah an seng ve dawn tan a nih chu an ti mai a. Chutah Saiziki chuan, U Ral, kan khual rawl thar kha i lo hmu ve tawh em? A hmel ka hmuh khan nga tia maw ni? Ka thin a phu dup dup zel mai nia maw le? a ti a. Ralkhuaia chuan, Chutiangin chiang takin ka la hmu ve lo na. Hei, thil thlen dan thlir hian rawl thar na ran chu a ni lo tih a lang reng mai. An ti charh charh a. Hrianghmun lal Zaliana leh a upa te titi chu an muk hle mai. Upa min pakhat chu lo dingin, Lalpa, kei ka ngaihdan chuan kan khaw min chhaih buaitu hi hetia a lo inlar hun nghak ngawt lo hian kan pasal tha te hian han chhui deuh se. An nang ching mai thei lawng maw te ka ti deuh a ni. Hetia lo lan hun nghah ngawt ngawt mai chu khaw mipui tumah ram lamah vak chhuak ngam an awm bawk si lo. Hna tul lai tak a ni vei rawl nen. Heti hrim hrim chuan min ṭam chhuah thei mai dawnin ka hria. An ti charh charh a. Upa dang ho pawh chuan pawmpui tih hriat takin an lo bu tliar tliar a. Lal thulakna ber ṭhin Upa Manchhinga chu lo dingin Kungi pa rawtna kha a tha khawp mai a. Chutih ruala kan ngaihtuah tel tur chu kan pasaltha pahnih ngawt an sil awn phah tawh a ni a. Han chhui ngam tur pasaltha hi kan la nei meuh ang emaw chu le? A sul hnu leh a chetna ah lah hian ramsa nge mihring tih pawh hriat hlei thei a ni bawk si lo nen. A rawn ti ve leh khauh a. Lalzaliana chu a ngawi deuh vang vang a. Chutah aw rawn thian kharh kharhin Ka upa te in thu a fingin a pawm awm thin hle mai. Heti hian i ti mai ang u hmiang. Dungtlang pasal tha ni thin, Ralkhuaia kha Hmawngkawnah a pem tawh tih thu ka lo hria. Hmawngkawn khua chu kan hlat vak lo bawk a. Pasal tha Ralkhuaia chu kan va tah awh tawp mai dawn em niang? Tiin a upa ho chu an melh kual dan dan a. He khai, kan lalpa nge nge? Chu tluka tha chu han rawt chhuah tur tun dinhmunah chuan a awm hlein em le? Tiin an lo buk khum tliar tliar a. Lalzaliana bawk chuan, Chutia tha kan tih tlan chuan naktuk zingah kan tlangval awm khauh zual pathum vel mawngkawn khaw pan tur chuan chhuak ta se a tha ang. Tlangaupa, Valupa chhun keu va va ko teh, a ti zui nghal zat a. Tlangaupa pawh rang taka chhuak nghalin Muam dahawm velah chuan Valupa Chhunkeva nen chuan an rawn inzui lut leh nghal a. Chhunkeva chuan, Lalpa, min ko em ni? Enge ni ta? Pawi hei a awm chu ni em lo maw? An ti nghal zat a. Lalzaliana chuan, Pawi hai awm hran lo ve, hei, kan khaw boruak chu i hre vek a. Mawngkawn lama pasal tha Ralkhuaia pun turin tlangval pathum vel kan va mamawh ve mawle. A lo ti dam thluam a. Chhunkeva chuan, A ni maw? Chuti chu Zawlbukah tlangval ho ka va hrilh nghal ang e. Tiin chhuah leh mai an tum a. Lalzaliana chuan, A kal tur te chu Lal inah rawn chuang lut lawk rawh se aw. Tiin an chah zui nghal zat a. Hrianghmun khua te hian hmawngkawna thil thleng engmah hi an la hriat ve lo avangin Ralkhuaia dinhmun pawh an hre lo va ni. A tuk varṭianah chuan Hrianghmun tlangval pathum Suakbela, Tinkhara leh Hrangvunga te chu Hmawngkawn khaw lam pan chuan an kal ta ngar ngar a. Kar kawngah zan hnian riah hnu chuan lo sul haw hun velah Hmawngkawn khawdai chu an inchhir thleng ve ta. Han chawl muang hretin khaw chhung lam pan tura chet chhuah an tum chiah chu che tawh suh u tih thawm an hriat chuan a ti ding chiang hle. A ngaihna hre lo taka an hawi hrek hrek lai chuan an chhak lam atang hian silai lek vah chung hian mi pathum hi an rawn chhuak ta a. Chung zinga pakhat chuan, Helaiah eng in tih? a rawn ti ṭeng chhuai a. Hrangvunga chuan aw dam thlap hian, He khai, ral kan ni lo va nia. Hrianghmun khua kan ni a. Mawngkawn lal be tura lo kal kan ni, an ti a. A hma a rawn tawng bawk khan rum deuh nghat pah hian, Kan la hria ang chu, phuar rawh u le. Tiin thu a pe nghal a. Hrianghmun tlangval te chu an lungawi lo kher mai. Mahse engmah sawi lo chuan tha takin an lo dawh ve mai a. Khawchhung lam pan chuan an inchhawm lut ta hnak hnak a. Khawchhung an han lut chu an lo hmu duhin A hmu apiang chuan an zui nghal zel a, Lalmual an thlen meuh chuan zuitu an ngah tawh hle. Lal inchhungah chuan an han lut a, Lal Dorawta chuan a lo melh rum nghal hle mai a. Hrianghmun tlangval te ngaih chu a tha chiah tawh lo. An zinga upa ber Tinkhara chuan, Lalpa, hei enge thil awmzia? Hetia min ral chei ngawt mai le? An ti chiah chu Lal Dorawta chuan, Ngawi rawh, tawng tura ka tih hma che chuan engmah lo sawi suh. A lo ti vin nghal thawt a. Hrianghmun tlangval te chuan mak an ti ngei mai. Tlangkam atanga an lo hriat thin danin Mawngkawn Lal Saingura chu pa rilru zau leh zaidam tak thin kha a ni si a. Suakbela chuan Hrangvunga beng bulah chuan, Hei chu Lalsaingura ni lo tawp ang. An sawi thin dan nen a mizia a inpersan em mai. A va ti sa sa a. Laldorawta chuan meng tur khai chung hian, Ka khawram chhungah enge in rawn tih? An ti bul hmuk a. Suakbela bawk chuan, Lalpa, keini hi Hrianghmun khua kan ni a. Kan khua hian buaina kan tawk a, i tanpuina dil turin kan Lalpain min tir a ni, a ti a. Laldorawta chuan, Tunge in lal chu? Pasal thain nei na nge? A ti chhum leh hmuk a. Suakbela chuan, Lalpa, kan pasal tha te chu an inhliam zo tawh. Pasal tha han sawi tur pawh kan nei lo, tiin a chhang a. Laldorawta chu ngawi vung vungin aw a han thian kharh a. Rum taka rawn melh lehin, Nangni pawn in chinfel thei loh thilah ka pasal tha te ring rawlh tir in tum a maw? Inphiar rukna dik tak a ni, a ti ta daih mai a. Hrianghmun tlangval ten Laldorawta thu chhak chhuah duh dan an han hriat chuan mak an ti kher mai. Suakbela chuan, Lalpa, eng inphiar rukna mah awm lo. I pasal tha Ralkhuaia hian kan buaina chu min chinfel sak theih kan ring tlat a ni. An ti leh hram a. Chu zet chuan Laldorawta a ti thinrim chiang kher mai. A chiang e chiang e. Pasal tha lak tlak loh rawn hmin a, keini min tihchhiat in tum tih a chiang reng. Tlangval te u, heng ho hi rip chhungah khan khung rawh u. Zanin an chung thu kan rel ang. A ti ta hmiah mai le. Hrianghmun tlangval te chuan an rin loh dan lutuk a puh an ni ta mai chu. Sawi tur ber pawh hre lovin an ngawi thap mai a. Tlangval ho chuan Hrianghmun tlangval te chu nawr nawk nawk chungin Lal in chu an chhuahsan pui ta a. Lal in piah deuh a bawm lian vak lo. Mi pali vel lenna turah chuan an kut phuar chungin an hnawh lut nawk nawk a. An tanna bawm chhungah chuan ngawi rengin an thu thap mai. Sawi tur pawh an hre lo. An thil tawn chuan a thawng em bawk a ni. Hrangvunga chu rawn tawng chhuak hmasa berin, Kha lal kha Saingur a ni lo tawp mai. He khuaah hian eng thil emaw tak chu a thleng a ni. Himdama ka chhuak leh a nih chuan an chak lo ang chu aw, a ti vawng vawng mai a. Khua chu lo tlai zelin khua thim meuh chuan boruak a vawt vur mai. Hrianghmun tlangval te chuan an tanna hmun atang chuan Mawngkawn tlangval te che vel chu an thlir reng a. Thil dik lo eng emaw chu he khuaah hian a thleng a ni tih chu an rin dan a ni. Khatia Hrianghmun tlangval te Mawngkawn tlangval ten an lo tlak chhilh lai kha Ralzika chuan thingkung atangin a lo thlir reng a. Hrianghmun tlangval te hi Mawngkawn ramri an rawn luh tirh phat atang khan a lo zui reng tawh zawk a ni. Leng hawn ar a khuang thliai thliai a, Ralzika pawh lal in hnuaiah a thu leh khar tawh. Lal inchhung titi vel chu a ngaithla kar a, an mi man te chungchang an rel tih chu a hre nghal mai. Hun a liam zel a, zanlai ar pawh khuang leh al al tawh. Upa ho pawh an ṭin ṭak ṭak hlawm a. Tlangval pathum hian an mi man te chu vengin an lo titi barh barh thung a. Chulam chu Ralzika chuan a hnaih hrat hrat a, chung ho chu a hmu thei ta. An meichhem chu an lo kil bial ṭaih a, chutah le, a mau bul chang hriam chu phawrh zal zalin a zawn zatin an vawm dawk phei fur a. Pahnih chuan an hrawk chu dawmin an tal khur nghal char char mai. A la bang pakhat chu a hamhaih nge ni? Thawm pawh chhuahna chang hre lo chuan a hawi ruai ruai ringawt a. Chutih lai tak chuan a hnung lam atangin tha chak em em hian rawn kuah thutin a hrawkah chuan thil hriam tak hian a rawn tai thler nghal hrawih a. Ani pawh chu thawm chhuah hlek lovin a zal ta nghal. An mitang dahna lam chu pan vatin an tanna bawm kawngka phuarna chu an zai chat sawk sawk a. Zawite hian Hmanhmawh ru, an ti sap a. Chung ho lah chuan mak tih hmel tak hian an lo en thap mai si. Ralzika chuan, Ti ru, hmanhmawh rawh u. Kan thawm an hre hlauh dang e. A rawn ti leh takah chuan Suakbela chu harh chhuak thutin, Ti rawh u, i che vat ang u. A rawn ti ve ta. Lal in hnung lamah chuan an tawlh liam ta nghal a. Thui pawh an la kal hma chuan Ralzika chu ding chatin, Min lo nghak lawk rawh u, ka rei lovang. Tih pahin a let leh a. A mitha te chu an mitang te an dahna bawm chhungah chuan hnuk lut vekin a phuar that leh vek hnu chuan rang takin Suakbela te ho chu a zu pawh leh ta a. Suakbela te ho chuan Ralzika chu mak tih hmel tak hian an melh leh zauh zauh thin a. Ralzika pawn chu chu hmu ve reng mahse engmah chu a sawi lem hlei lo va. Nakinah chuan Lalsaingura te an tawmtirna puk chu thlengin puk chhungah chuan an lut nghal a. Ralzika chuan, Ka pu, hetah chuan kan him reng lo thei a. Chuvangin hei, kan thiante khua Hrianghmun lam kan pan mai a ngai a ni, an ti a. Suakbela te ho chuan mak an ti tulh tulh mai. An khuate nen lam he rawl thar hian a lo hre fai vek mai si. Eng mihring nge maw nih le an ti rilru nauh nauh a. Saingura chuan, Tlangval, keini tar chak lo hi chuan in kal kan rem zo ve ngut lovang che u. Tikhan kal mai teh u. Keini zawng kan nih nih kan lo ni mai ang e. Min ngaihtuah suh, a lo ti thung a. Ralzika chuan, Ni lo ve. In zai ngai zelin kan kal ang a. Kan thleng thei em em ang. A tih tak tlatah chuan hnial mi niin an hre ta lo nge ni. Saingura te nupa pawh chu an tho ve ta ṭaih ṭaih a. Ralzika chuan Suakbela te lam chu melhin an hmela zawhna nei hmel chu hmuh hmaih hek lo. Kal pahin kan sawi dawn nia, an ti sup a. An inpeih chuan Hrianghmun lam pan chuan an chhuak ta nghal a. Chhunzawm zel tur.